He channel hi khong aya min subscribe saka video te min like saka min share sak turin ka som hasa cheu ani tun tuma kan movie recap tur chu dalong wai home ti kha ani a North Korea ram chuan South Korea ram do an puanga kumsang haskuwa somnga le pathuma khan South Korea army chuan secret document an siama chu secret document keng tur chuan messenger platoon South Korea army te tir an nita a ramlum taka sipai kallai ron langin teng chunga chuan yang wanga po achuang ve a sipai no pang tak ani a chuti milai mek chuan teng driver chuan a brake met palin an teng chu ading chuta an teng chu avirta muaya mel ma mu thei lo turin an teng chu thing mangin an khu tha a an ho tu pa chuan yang wanga chu meizia zu ve turin atia yang wanga chuan thrisel na ta na that lo awangin an ho tu pa chu aniala an vaya e tur zong turin akal ta zoka South Korea Sipai messenger platoon te ron langin ambu santok ta a an zinga tam tak chu chople chilin an thizuya an zinga tlem te chu an in saseng theya chuti mek lai chuan yang wanga le midang te chu ron lang ve le in an om na mun chu South Korea indo thlona chuan aron pana aron bom takning meya chu an zinga sipai tam tak chu chople chilin an thizuya yang wanga chuang hliam te chu buai puin kai tho an tuma an ho tu pa po chu an kai thowa an ho tu pa chuan order pe in teng chu veng him turin atita a number kale athian pa ron langin athian pa nun na chu chan atum ru hle a amai ro chu chan the ani talova an secret document ken chu athau ti hria in zong turin a let le a yang wanga po chuan an boina mun chu achua sana South Korea sipaina an thau secret document chu achara hlim takin atlana thom a hezuya number ka chuan a document thau chu aron zong phei ve meka chuti milai mek chuan an pani chuan in muthutin an in hlau le a an himna tur nia an hriata chuan an bok phei ropa yang wanga chuan hand grenade vom phein vanei thak takin apin chu alo phoi thei nila chu hand grenade chu apuak talova chulai mun chu in chung zel chuan an chua sana general lian ale a hote ron langin general chu an naute an biak po thei lo ta ka wang chuan a thin rim to hle a lieutenant u le a hote po chu awa bia a phone te chu thin rim takin a pai tau zuya number kale yang wanga te po chu phaizo la chuan an lo in mek zela number ka chuan asilai mang chuan ka atuma yang wanga chu fing takin atlan kwala aduang ngot chuan akap thei ta bik lova a zui vele ta a yang wanga chu teng chunga chuan atoma an hona an hoi chuan nak chuan number ka chu a hmuwa rang takin teng chunga chuan aluta teng mang chuan atlana number ka chuan ahnunga a zui zela khopui rau san to pakhat hi athlenga chu khopui a andak chuak chia chu number ka chuan aron muha la ateng chuan akapa amairo chu mun hlataka South Korea sipai ho omna avadeng fu tazoka an ho tu pa chuan a baina cooler mang chuan an ron ka nalai mun chu azong kuala number ka chu ommei tabik lovin teng chu ka chiat atum ve ta a bom chu athok phei ve a pakhat zok chuan teng barrel chu ava fuwa pakhat zok chuan building chu kap chia in an pahni ni chuan ni ko relovin an oma zana chuan yang wanga chu har chuakin teng mang chuan atlan zuya number ka po chu ni ko relova a omna hmun atang chuan aron wak chuaka South Korea sipai ho tu pahni chu India in tengina aron ka na mun chu chui chuaka sipai te omna mun chu lo ngai ven zui zel tur te in an infil mola jing hun aron thenga yang wanga chuan ateng barrel chia chu amuta a ti ngil ngia lan tuma amairo chu a har sa ema teng veng him tur khan an ho tu pa khana cha miau sia ateng mang chuan atlan le ta a China flag sin mi pakhat amuta a awan nai nak chuan number ka bok kha alo ni a an in manzui ve ta a
number ka chuan yang wang chu asilai chuan atina teng chunga chuan an buai zui le ta a number ka chuan yang wang an he na chuan chu secret document hlut zia le poimo zia chu a hril fia mol mola pom dun tak chung chuan teng mang chuan an tlana thui takan tlan nuwa chuan North Korea ram thingtlang khuwa chu an thleng ta a chulai hmuna cheng te chuan an lo lom hle a number ka ero chuan a hre thiam lova asilai mang chuan atina chuti mek lai chuan zurui nu pa ron kalin an bo ruak chu aron thak danglam zuya mikhual anga song bolin eiturte an nu chuan aron chop saka ma se an pa zurui chuan aron tidar veka silai chu lek chuin a om le ta a naute trapri hria in chu naute trapri chuan an bo ruak chu a hlim om zong in aron thak danglam zuya zana lo ni a yang wanga chu phuar be ani a number ka chuan heng in do na te hi atop huna chuan hlim takin kan om to anga ti pa in e tur chu bar atuma yang wanga chuan a an khum hrepa yang wanga chu hnunglama chuan a phuarna in zai cha tumin alo buai ruhle a anuwa chuan zai chachin an in ti buaya an in sual zuya yang wanga chuan teng lam chu panin teng chunga chuan awak lu zuya number ka chu ron lu zui ve ngalin an in man zui le a number ka silai chu teng chuan chil palin an virkwal puita a an pani chuan silai mang chuan an in tina an teng chu kal zelin thil ni lo chu an suzuya an tang le ta a chu mi nuwa chuan tlan chuakin an pani chuan mun him zok lam chu an pana an kal zela reife an tlan nuwa chuan in ti boy zui le in yang wanga chuan rifle chu a met puaka number ka chu a hliama number ka chuan a hau zui hrepa mun pakhat an vathlenga snake huain chu an hliam buai puina tan chuan an la a silai mu chu an phor chuaka mun dangan panta a atuk zing alo ni chuan chaina sipai pakhat hian an omna mun chu aron pana an panhi chuan amanta a yang wanga chuan lamtang vekan ni thu chu soin a thian te chu sipai chuan avapuna hlim takin an omta a an thian dun chuan teng chunga chuan lutin chulai mun chu an chua sana chutia an chetla vel chu South Korea Sipai te chuan an lo thlir ve renga an ho tu ne na an va reporta be dan tur soi ho pa turin chulai mun chu an chua san ta a yang wang le number ka te po chu phaizo la chon an tlan zela thona ron thokin an teng chu aron bom zui ta chiama number ka chuan South Korea flag chu avaya amairo chu om zia nei mol lo an tan ti ngai na kong dang klo ta om lova yang wanga chuan an ho tu te ne na lo bom tu thona ni ti hria in akap thata a an zela chu thona chu leya chuan atlan liama an na lama chuan an teng po chu atla tre pa an thian dun chuan po chua nge tumin nasat takin an beya number ka chuan kong dang dapin thingtlang mi te puiturin a thian pa chu awak akal santa a chutia thingtlang mi te apuya nasat taka an tan trau nuwa chuan teng chu an pot chuak theita a yang wanga po chu alomin a hlim le a North Korea le South Korea in ramri na mun chu an vathenga secret document chu yang wanga chuan number ka hne na chuan a hlana chutia an chetla vel chu South Korea sipai te chuan an lo thlir renga an ho tu te hne na chuan an va report ta an pani chuan secret te in pe in chocolate te an in pe boka hlim takin an in kalsan zuya South Korea sipai te chuan chulai mun chu lai pui mang chuan nasa takin an ron kap zuya number ka chu yang wanga pui turin teng lampan chuan atlana an pani chuan dim na le laina na tel mi alowin North Korea sipai ve emoti in South lam chuan an ron bom zui tak ngenga an pani chuan lung chet takin an oma yang wanga chuan ka vote riai atia number ka ero chuan vurtla me ni thu chu asoya amai ro chu dot vek soi ani a thian pa chu aliam zuya chulai mun chu achua sana indo na chu atopa
anu pui le afa chu hlim takin a hmu a